amasain kan lo hriat atana ka du chu tuntuma hian zau theyang berin theology chungchang kan sei fia man don lova theology chi sang tele theology poimona te theology siamna hmun ruwa chi sang ti chu kan soi tel ri don lawani ti lo hrem style tuntuma hi chuan theology chu enge ani enge awmzia ti te Kristian te Thurin soina Tawngkam sang tele soifian te kan soidon ani ole Kristian te Thurin soina Tawngkam sang tele Awmzia te han soima sataila sap tonga heng doctrine creed dogma symbol confession of faith te he Kristian Thurin soina Tawngkam te hania tin heng Kristian te Thurin soina Tawngkam ho po he theology ti hian a huam tel vek ani ti kan hriat a thawme ama sebera chuan doctrine han soima sataila doctrine ti thumal he Kristian te Thurin soina Tawngkam han larber ani hialome awmzia chu thu zirtiremo zirtirna thuemo tia soithei ania pathian thu tlang pui hilfiana emo soifiana emo ti in a soithei bok ani adot lea chuan creed ti thu chu thuvon tia lelin ania olsam deu zoka hriat thei tura Thurin hlom khom soina ania tirko te thuvon Apostle Creed te Nicaea thuvon Nicene Constantinopolitan Creed te he hriat thei langsarol te anni adot lea chuan dogma ti chu Thurin bulpui soinan man ania Thurin bulpui danglam theilo tura ngaite soina Tawngkam ani lali suwa mishinga alo chan thu incarnation te thia athole thu te wana alon thu te he dogma ti hian akok deu bika Thurin engpo danglam theilo khopa ngaite soina atan manchin ani adot lea chuan symbolic emo ti Tawngkam he Kristian Thurin soina atan man ani DOCTRINE he thumal hian Kristian te Thurin he pathian thu mi ta hriat thiam thei zawng taktur Tawngkam manga hilfiana ani thu soina ani adot lea chuan confession of faith ti Tawngkam chu Protestant huang chung bika chuan Thurin soina Tawngkam lar tak ania awmzia chu rin na thupuan chua tia soithei ane kohhran ho Paul in hum halna emo in hung na atana Thurin tlangpui toifel deu taka duan chua lepom nge te soina atana man ane entirnan Westminster Confession of Faith te Presbyterian Church of India Thurin son thlan chua tele kohhran Paul chen khat te Thurin thlan chua kohhran ho ten in hum halna atana an manang chi ho soina he ane tichuan heng kan han soitak Kristian te Thurin soina Tawngkam sang te he theology seifiana ani ngal ane tichuan theology chu enge awmzia kan ti chuan theology chu soitawngin Kristian te Thurin soina Tawngkam ani kan soitak zong ho kha a huam tel vek ani toifel kim chang theyang berin han soita ila Theology Awmzia chu pathian thu mi ta hriat thiam hriat fia thei tura ngei tuana fim reason le Tawngkam language manga pathian thu soifiana ani theology chu Greek Tawngkam thumal panhe theos le logos merkopa siam ania theos ti chu pathian tina ania logos ti chu thu tina ani logos atanga lak Greek tong logio thumal chu ngai tuana fim manga soifiana emo hilfiana emo ti in a soithei boka chuan theology ti chu mishing ngai tuana fim manga pathian thu soifiana emo hilfiana tia soithei ane
ติจวนปะเทียนทูเลtheologyจูอินกบปุ่มขัดอังมาเซสวยชันเทอินสีอังอันนี้ติจวนมีแต่เสียเทียมเทตัวระจงกำมังปะเทียนทูติจูสวยเฟียเลสิลเฟียอันนี้อินจูตักจูtheologyที่อากันสวยฟูชินเฮอันนี้ติจวนtheologyจูรินนัทุปวันชัวเอโมเจียกเอโมมีแต่เสียเทียมเทตัวระมิชิงจงกำมาสิลเฟียนั่นแหละสวยเฟียนั่นเฮอันนี้